Awle tun tum chu telegram lampangah kan in sawr bing ve thung ang a, hei whatsapp aia a thatna tam tak a awm a umm amah hrim hrim hi feature hi a bun a tin group member pawh entirna 257 whatsapp a awm theih laiin mawtah hetah hi chuanin ah a hring a nuai bi a nuai nuai bi a awm thei a tin chutih rual chuanin bot a awm a hei tangkai em em a ih owner leh admin te tan tin chutih rual chuanin umm whatsapp ah chuan i join chiah a a hma lampang message hi hmuh theih lova amaherawhchu chu telegram ah chuan hmuh theihna hriat theih a tin ih sender a thawn tu pawh a va a va delete thei a message ka tih chi neuh neuh kha a tam em em a a tangkaina leh file hi a file lian ih eng lovah hianin mod ho ah hianin whatsapp ah hianin 100 MB a inthawn theih tlangpui a amaherawhchu ih telegram ah te chuanin GB pawh a thawn kai theih a ni file ka kha a that lehna tam tak a awm a ka sawi ka tum chiah lo a feature hi ih tih rual erawh chuanin umm. A tangkai a tha a a score a chutih rual chuanin thenkhat te naupang ten an lo luh ve loh theihna turin engtin a naupang ten phone min khawih tawngpui ta a kan whatsapp kan facebook account ah te kan telegram ah te an lo va luh ve lohna turin an lock dan tun tumah hianin min zawhna ka rawn chhang dawn a ni hei han lut ta ila telegram ah. A lock a nia hawn a ngai a ni awle ka kha tun tuma kan zir tur a ni a lo ngai chang ang che. Hi, Zo Google channel thar IT tutorial dahna ah kan lo lawm a che. Khawngaihin min lo subscribe sak la, bell icon lo click ve la, a view leh share lo ti ve thin la kan lawm hle ang. Awle. An lo kir leh ta tung tumah chuanin kan thupuiah kan lut nghal ang a i telegram khan open la e tilai i vei lampang tlang sira three lines kan tih horizontal hemi line ah hian lut la settings ah hian lut la. Private and security ah hian lut la tichuan hetah hianin. Passcode lock tih a awm a ni i lut ang hei hi hei hetah hianin a in off a i on ang a chuan i passcode tur kha i type ang code tur kha i duh kha ih digit li tur aw chuanin i re enter leng ang ngai kha chuanin i on ta a. Tichuan an bag chhuak ta la. Mizo in tala kan tih mai locker heti lai hi a awm tawh a ih hei i hmang tangkai nawn ta a ni hei i click keuh chuanin a in lock hmak ang an bag la han lut leh dawn teh se khan passcode password kan tih mai kha a ngai tawh 1 2 3 4 khan hawn a ngai tawh mai ta a ni hemi passcode kha i share loh chuanin an lut ve thei lo te an ni mai a tin i lut a ehh sawi tawng khanin i chhuah dawn apiang hei i lock zel mai dawn nia tala hi maw i kal ang a chahbi kha a herh a herh chi a ni lova a click a click chi a nia number click chi aw ka kha i hre dawn nia awle i lo view a ka lawm e.